Zanriah ei khamah naute hi kan room lamah kan lo awmpui ve lawk ang aw tiin a nau a chhang a, kei ai mahin tleipuiin mak a ti zawk. Umm ih ih aw le a ti bah niaih a. Kan lal Jeho hian enge hriat tak? A thluakah enge awm tih hriat sak lo mah ila naute hi a lo duh ve tak tak tihna em ni dawn? A, ngaihtuah dan pawh ka thiam mai mai lo ve a. Thu dik erawh ka hrilh ran a ngai dawn a, ka hrilh hriat hmain a rilru ka en chhin ve phawt tur a ni dawn lawm ni? 2489 Episode 7 Ziaktu Bekira Faren Thlei Zan dar sawm velah kan nupa room panin ka chho va, Tleipui fapa pawh ka pawm chho ve ngei a. Keima chhar kha a nih vang nge ka thinlungah duatna, ngaihsakna leh lainatna a awm tih ka hria. Kan khumah ka thutpui a, Jeho lam hawiin, Khatiang thutlukna a thlak kha siam lo la chuan tihian keini pahnih hian naute duhawm tak kan nei ve mial mai thei sin. Mahse, ka la tih mek laiin i ti tla tak takin ka ring lo, dawt min hrilh tlat a hriatna ka nei reng a ni. Thinrim pawh ni chuang lo hian a ti a, ka nui chhuak deuh kher mai. Englai pawhin thu min pe reng a, thu pek zawm loh chu thihna tia ka lo sawi chuan a nui huk a. Kei erawh ka thil eiah ka ngeih lo a awm nge ka luak a chhuak leh tan. Hmui hup chung hian, Jeho, naute hi lo pawm lawk teh tih pahin ka thle bak a, ka uak zui tuar. A va han zia lo tak, naupai ka haw dawn a ni chiang mai. I tha em? tiin ka mal chunga a farnu fa a kut hmawr pawha a la khawih chhin loh chu a pawm ta a, a khawr tut. Toilet panin ka kal phei a, an putu khan lo inpawm ve teh se ka tih luih pawh ni hlei lo. Chau hnep a ka uak hnuah ka thu hnawk a, ka hah hluah hluah. Chhuak ta mai lo chuan cement bang dai raih chu ka chal sik tirin ka thaw hak hak a. Thla khat deuh thaw min khung chhung khan engmah mumalin ka ei lo. Ka ei tam thei lo chu thuhran ni se, mahni inkhawngaihna hlira ka khah avang leh rinnunga damdawi pawlh effect kha ka tuar lo ni berin ka hria. Naute tan erawh thil pawi a thlen loh hram ka beisei tak zet. Rinnunga ka ngaihtuah chhuah apiangin ka thin a rim a, khalai hunah khan Jeho khan that mah se pawi tihna ka nei lo reng reng. I zia thei meuh na nge? Ka bulah Jeho a rawn thu hniam a, naute kha a dah thla tawh a nih ka ring. Ka chau lutuk tia thaw halh chung hian din chhuah ka tum a, ka pai dat. A niin min lo dawm thuai a. Hawh le tia a sawi zawh rualin min pawm a, ka zawi hnawk thei nia mawle. Dim te in khumah min nghat a, ka chal huh dap chu min hruk sak ve ngei a, ka khaw hmuh a fiah lo telh telh a. Men luih ka tum pawhin ka thei lo a chha chu a ni e. Tawng nak nak thawmin min ti harh a, ka khum bulah nurse leh Jeho an lo ding a. Tunah hian nau a pai a, thil a ei that loh avang leh a taksa chak loh vang a nih hi, engmah hlauhthawn tur a awm lo, tia Jeho a hrilh ri chu ka hre ve vek. Naute a awm a maw? Tunah a la dam i tihna em ni? A tha tak tak maw? Rinhlelhna nena Jehoa'n nurse a zawh mawlh mawlh lai pawhin ka la tawng chhuak lo. In nu hi damdawi chi khat hmanga hrai rui a ni a, engtin nge nau hi a chhiat loh theih zawk? In van nei hle a ni. I nupui hi duat la enkawl that a ngai dawn a ni, tia a hrilh dap dap lai chuan Samuel pamei aw ka hre zui zat a. Tuin maw naupai? Jeho, ngur thani kha a rai a maw? A rawn ti lut a, ka meng dere vat a. Samuel hmela lawm lohna leh lungawi lohna lo lang chhuak chu ka hmu ve vek. Jehoa'n nurse chhuak rih tura a hrilh hnuah ka harh tih hre miah lovin a pate nen an tawng ta a. Ka fapa, he nu lakah hian i intat lut thuk mah mah tawhin ka hria. Duh tawk tawh rawh. I pa thattu phuba lak kha i duh a ni lawm ni? Chhungkua din thei ila ni lo, tia Samuela a tawng chuan ka lo tawng chhuak deuh kher mai. Nupian Mawi khan dawt min hrilh lo va nih chuan Jeho bumtu dik tak chu Samuel pa mai hi a ni si a. Mahse, a hun hmain ka sawi chhuak thei si lo. Ka nupui a ni a, ka fa a pa hi a sualna leh a dik lohna a awm lo, Jeho chuan a ti ve nghut a. Ka thu i zawm dawn lo va nia, tal hran i tum a nih vaih chuan engmah ka lak atang hian rochun tur i nei lo vang. Kan tum ber Bamos ram pawh kan la nei lo va nia. Ngur Thantluang hi i that hrih a nih pawhin thawn bo hun tawh. Ni thum hun ka pe ang che. Chuta i che chhuak lo va nih chuan nang leh kei hian hna kan thawk dun thei tawh lo vang, tia a sawi lai chuan kut ka lo hum ruh ngat ngat. Keimah hmangin Jeho pawh a blackmail duh a ni a, pasual leh duham tak a ni. Ka pate, Ngurthani hi chu ka thunun thei ka tih kha, tina hlek suh ang che, tih chiah Jeho ka atangin a chhuak. Pen thawm a awm a, kawngkhar inhawng ri in a zui leh a, ka meng chhuak ta nge nge e. Jeho, tiin ka phun sap a, rang takin ka bulah a rawn phei a. A mit menga min duatna leh duhna lang dawt zut chu ka lo chhiar thiamin ka hre ve. I tha tiraw? Min ti mang ang nawn tawh suh aw. Kan naute kha i that dawn lo tih ka hria asin, tiin a nui suk a. Ka kut vei lama kan inneih zungbun kha her kualin, Nang nen fa kan nei dawn chu a ni si a, he zungbun ka bun tir lai che khan tisa thil a tel lo. Mahse, kei hian ka duh che a, nang pawhin min duh. Puitling kan nih angin phat buai tur engmah awm lo aw, tih pahin ka mitah tak min en chat a. Lai zetin ka lo khap fak fak ringawt. Naute chu i duh ve tak zet em? La ringhlel ru deuh tak chung hian ka zawt nawn a. Ani lah chuan awlsam zetin, Ka fa a ni tih ka hre chiang, tumah puh tur an awm lo. I bial pahlui hnai sai lo zet ka that lo kha Pathian min venna a ni. Chuti ni lo sela chuan ka fa hi tualthattu fa tia koh a ni dawn si a. Tin, nang pawhin lo ti tla ta la, tualthattu pasal ka ni dawn asin, tia a sawi lai chuan a hmel a rum leh sawt. A sawi dan hmangah tumah la that ngai lo ni awm takin an tawng vel a, awi tur nge awi loh tur pawh ka hre lo. Mahse, ka zawt duh rih lo. Lal Jeho, Malsawmkima chhungril nunah hian nunrawnna a awm lo pawh a ni thei, ka la hre zel ang chu. Rinnunga chungchang a rawn sawi chhuah takah chuan ani kha engtin ngei tih tak tiin ka zawt a, a chanchin engmah ka hriat zui loh vang a ni. Ner suk chung hian, That rawh tia i tawng kha zawi hle mahse ka hria, ka that lo. A thawhna hmunah mit vei lam chiang lovin a va kal ta a ni mahna. Sergeant tha tak chu a ni tawh lo phawt ang. A chhan chu kei hian hma ka la miau alawm, inring tawk taka tiin ka kut a la vuan reng. Rinnunga chungchang sawi chu duh tawk ang aw, ka lo ti a, a lo bu nghat mai. Nupian Mawi a rawn lut a, tiffin a rawn keng bawk a. In pahnih khan ei mai rawh u, Ngurthan, i zia em? tiin chik zetin min en a. Ka that thu ka lo sawi chuan. Bawia, sawipui tur che thil hmanhmawh thlak a awm a, kan inbe lawk dawn em ni ang? tiin a fapa a melh a, kher kher chuan a. Ka farnu chungchang a nih dawn chuan ka sawi vek tawh kha. Thla tharah buatsaih nen chuan innei rawh se. An fapa hming tur erawh kha chu ka pate an phuah chuh tlat a, kha kha chu an thu ni se, tiin a nu a hrilh a. Tleipui leh buatsaih a innei a rem ti tih ka hriatna ringawt pawh chuan min ti lawm hle. Min khung bo chhung khan a thutlukna a lo siam fel hman pawh a ni mahna. Mami chungchang a ni lo. I nupui hriat laia sawi i duh zawk chuan ti hian kan sawi thei reng a nia. Samuel hian chhungkua i din a rem ti lova. Ngur Thani leh ka tu lo la piang tur an him theih nan hma i lak a ngai aw, zawi sapin a ti ta a. Jeho chuan ngun taka thil ngaihtuah hmel a pu. Ka nu, Mizorama kan inah khan naute a neih hma chu kan dah chho rih mai dawn em ni? tiin a nu a rawn a. Damdawiin chhuahsan phawt ula, ka fapa Roshan kan rel dawn nia. Samuela thil tum chu i hria lawm tih pahin a nui lui hak a. Chutah kei min rawn melh leh a. Jeho nupui ni tur chuan tumruh huaisen leh michel tak nih a ngai dawn. Ani nen in inneih danah ka buai lo va, pum khat in ni tawh tih theihnghilh suh ang che a ti ta a. Nupian mawi zia hi a mak ve ngawt mai. A thil tum hriat sak lo mah ila a fate pahnih a hmangaih hle tih erawh ka hria. Jeho nen tukṭhuan kan ei ve luk lak a. Ka taksa ah that lohna dang em em ka neih lo avangin rei awm kan tum lo, chu chu ka pasal duh dan a ni. Kan eina vel a tih fel vek hnuah khuma ka mu chu min en vung vung a, kiai sak chung hian I nau pai zep i tum vei nen i duh aia hmaah ka hre chhuak leh ta si a, ka thinlung in a dik a tha tia a ngaihtuah hi chu ka tisual mawh khawp a nia tiin ka chalah a fawp zauh mai. Nang leh ka fa himna tur chauh ka ngaihtuah ang. Zawi hniam ruia a tawng chuan min thlamuan ngawih ngawih. I pate hnaiah ka him si loh chuan i duhna hmun apiangah ka awm ang. Ka nu tapa erawh ka pan a rem dawn lo tih min hriat sak dawn nia ka lo ti ve a. Kha lam kha chu ka kutah dah rawh. Bamos leh JK kan inrem hma chuan Shillong ka chhuahsan thei dawn lo va. Ka awm lohna hmun himah ka dah ang che tiin a rawn kun hniam a. Ka hmuiah fawp zauhin, Insiam ang le, Buatsaia'n vairengte thleng a thlah che ang a, zan intlaiah inchhuah nghal a ngai dawn a nia a ti leh tu tu tawh. Englo, zan inah min kal tir dawn maw? ka lo tih chuan ni thum hun min pe a, chumi ka bawhpelh chuan i nunna in a tuar thei. Kei lo pawh thuihhruai dang a nei a, Samuel lakah hian tum nei lovila chuan ka zui ve tur che a nia a ti ve zel a. Engkim a chip chiarin min hrilh lo mah se min ring tan tih ka hria, ka lawm tawk em em a ni. Darkar thum hnuah kan chenna hmun kan thleng ta a. Kalkawnga kan buai loh nan leh Mizorama a inawmna min hrilh vek a. Vairengte check gate atangin motor dang leh driver dangin Aizawl thleng min thlah chho dawn tih a sawi bawk. Zanriah kan kil lai chuan a tu amah kan tawng lo va, ka nau pai thu an hre vek tawh bawk. U Ngurthan, min duhsakna leh min khawngaihna ah lawmthu ka sawi tak meuh a, i tan tih theih ka nei tlem lutuk hi hrehawm ka ti. Tleipuiin a ti a, a ṭah chhuah hmel hle. Nia, ani tan chuan ka hlu a, doctor hna nei lo ni tawh mah ila, rilru hrehawm phah nan pawh ka hmang tawh bik lo. Nakinah nunphung pangngai ka zawh theih hun a la awm ka beisei fan. Tleipui hnenah thung chuan khatiang zawngin ngai mah ta che, i fapa tan nu tha ber nih tum la, i pasal neih laia ka awm lo tur erawh pawi ka ti ve det tiin ka nui a. Rishan a lo nui ve vur vur ringawt. Jeho erawh chu phone hmangin pawnah a awm a, tun atanga darkar thum hnuah Shillong ka chhuahsan tawh dawn a, ka sahimna ka duh a nih chuan ka pasal thu ka zawm mai a ngai a ni. Ngurthan, tia min lo koh tak avangin Jeho chu inchungah ka zui chho va, hun rei lo te zum leh hriam kara ka lo chenna hmun hi ka lo ngaina tan der a nih hi. Thla tam pawh ni lo, ka lo mut ve na khumah chuan ka thu a, ka hawi kual ngial. Jeho pawh ka bulah a rawn thu thla ve a. A kekawr kawng hnung lam zenin pistol a phawrh chhuak a, engteh vakah ka ngai tawh lo. A nunah a bet tel miau alawm. Ka zui thei dawn si lo che a, i dam tha lo chung ka kal tir a ngai che hi thinrim suh aw. Ngurthan, thil tam sawi ka tum lo va, ka ngai ngawt ang che tiin a ni leh ni lo angin a ngui ve ruih a. A nghawngah ka kuah a, Ka hrethiam alawm, i rilru ti hrehawm duh suh. Mahse, kan inbiak pawh theih nan ka sim card kha min vuah sak la, chanchin ka lo sawi thei ang ka tih ve leh harh chhuak thut ang mai hian a tho vut a. Ka phone dawhkan a awm chu la in sim card a vuah nghal mawlh mawlh a, a charge leh rih. A che zia chu ka lo en reng a, thil sawi duah mi a ni lo ka tih tawh kha. Nai nei em? tiin min zawt leh a. Ka neih loh thu ka hrilh rualin min rawn hnaih ruak a, Vawi khat chauh ka ta i nih zia ka lantir thei angem? tiin dam thluam leh inthlahrung ru deuh hian min zawt a, ka khawngaih ang reng. Damdawi inah zan khat chiah ka riak a, na em em sawi tur ka nei lo. Ka tana mipa hmasa ber leh ka pasalin min mamawhna hi a beidawnna tura chhan ka tum bik hauh lo. Khum lamah a rawn phei a, a hmel dam thlup chu ni danga ka la hmuh ngai lo a ni. A kamis hak lai phelin tawn zau nen a awm a, a taksa hrisel hmel tak te chu ka vawi khat hmuhna ang maiin ka lo en ngar ngar a. Khuma ka thu chu min pawm thovin, Ka ngai dawn che, tia a sawi zawh veleh min fawp a, a tirah dam thlap mahse a duhthawh telh telh a, keipawh ka chuti tho. Hun kan nei tam lo tih kan hre dun ve ve a, ka thawmhnaw inbel lai min hlih sak a. A mit meng thim raih chuan ka saruakna a en chhuak vek. Nui hak chung hian ka zak ka lo ti a. Chutiang a ho lutuk. Ka mitthla ah ka hriat reng na hian ka nupui ruang am leh ka taksa mawina a theihnghilh loh nan ka en che a ngai alawm tiin ka awm bawr ah a hmai a phum a. A mipa rim fai sar chuan ka hnar a verh zar mai. Nupa te chauh lo chuan tuna kan awm dan ang hi an ti thiang lo va, Pathian pawi sawina a ni. Keini erawh chuan hetianga zalen taka chet theihna dan hi kan nei a, tu pawimah kan sawi hek lo. Kan inthlak hlelhna tilanga nupa kan ni ngei a ni tih finfiahna atan pumkhatah kan insiam leh ta. A thaw hawk a, a bak duh belhna a mitah ka hmu. A kut phah hlai tha tak chuan ka pum a chul a, A nu nenin nat ka phal dawn lo tia a sawi lai chuan ka hnuk a ulh titih. Jeho, ka kal kher a ngai em ni? tiin ka zawt tha leh a. I kal a ngai a ni, i kal bo hlen dawn lo va, hun rei lo te chhung atan mai chauh a ni. A him chinah ka rawn hruai leh ang che. Tual thattu leh mi nun rawng tak angin min hria a ni thei. Mahse tumah ka la that lo tiin a vawi khat nan a insawi fiah ve ta. Thu dik a ni emaw ni lo pawh ni se ka hahdam huai huai tho. Minute sawm dawn inbe lovin kan inkuah a, mahni rilru ve ve kan kawm a ni ber. Ngurthan, ka phone atang hian ka rawn biak theih loh hun che pawh a la awm mai thei a, chumi hun a lo thlen chuan keimah ka ni ngei a ni tih i hriat theih nan password ka rawn sawi ang. Tunah chuan thil tul ber a ni loh nain ka hrilh lawk che a nih hi, tiin ka hnungzang ruak kang chu a chul a chul a. Zawh zui ka chak viau rualin a hun a tih hma chuan min hrilh leh duhin ka ring chuang lova ka ngawi ta zawk. Zan dar sawmah chiah maw ka siang hmun kan chhuahsan a. Tleipui leh nupian mawiin min kuah ve ve a. Indim la, i hna i ngainat em em pawh i thawh leh theih hun a her chhuak em em ang tiin min hrilh ve thlap. Ka pasal Laljeho Malsawmkima ve thung chuan min kuah tawh lo va. Car a ka thut luh theih nan kawngkhar min hawn sak a. Vairengte check gate in thlen hunah driver in in kal lehna tura a dah dawn che nia tih pahin ka kut a hmer vang vang a. A bak thu dang a chhak chhuak tawh lo. Buatsaih a thutna lam panin a kal kual a, Ka nupui himna hi i kut a awm a ni a, chawl khawmuang hlek suh ang che u. Ngur Thani a him hma chuan thinthi in ka awm dawn lo tih i hriat kha, tiin a hrilh ve thung. Kan tlan chhuak tep tihah Buatsaia chu min lo nghak leh lawk turin ka hrilh a. Car kawngkhar ka hawng a, Jeho inchhung lam pana kal tawh chu ka va um a, a hnung lam atangin a kawngah kuahin, I, i, in enkawl tha la, thi suh aw, ka ti teh tawp a, a nui huk. Amah ka kuahna ka ban pahnih a chelh kawp a, a kut ding lamin ka khabe a dawm thung a. Ka thi a nih pawhin i kiangah ni rawh se ti supin min fawp leh a, ka thlah phal lo. Eng chen nge kan inhmuh dawn loh tih hriat a ni lova, damin kan inhmu leh kher dawn em ni? Ka thil ngaihtuah avang chuan ka mittui a hnam sak. Mahse, ṭah ka tum hran lo. A hmui la sawnin, Kal rawh le, mate, kal rawh, tiin car awmna lam min panpui a, a va harsa si em. Ni e, Laljeho Malsawmkima kalsan hi a har em a ni. Hnung lam hawi tawh lovin kan tlan chhuak ta a, ka mittui a far ve ta. Amah vang hian ka mittui vawi engzat nge a la far dawn le? Buatsaia hi ka haw hran lo na a, ka ngaina teh chiam lo. Madam, i rilru ti hrehawm duh suh, Jeho hian a thlahthlam hauh lovang che tiin min hnem ve a, ka ngawi rauh rauh. Darkar khat vel kan tlan tawh tih a, ka inluah an lo hriat chat dan leh kei kher min koh chhuah chhan kha hriat ka duh ta a. Buatsaia hi khami zana lo kal ve kha a nih avangin a sawi thei ngei dawn tih ka hria. Buatsaih, doctor tam tak an awm a, kei kher min kohna chhan kha han sawi teh tiin ka zawt ta a. Rei fe a ngawih hnuin ti hian a sawi chhuak ta. Kha damlo, nangmah kan koh chhuahna hmanrua kha Bamos Farm Manager a ni a, Rampas original awmna hretu a ni. Bamos leh JK ramri hi a fel lo va, anni lamin min nek nasa in kan farm lam an nawr chep nasa tawh a. Keini lamin a map kan nei tlat si lo lai hi kan buaina chu a ni ta a ni. Tihian ram inchuhin kan buai reng a. Boss in a thah tak kha, khapa hnen atang khan neih dan kan dap a, a sawi duh miau si lo tiin ngun takin kawng a en a. A taksa a hliam siam saktu kha chu Jeho a ni a, mahse thih tir kher a tum lo. Chuvangin amah kan enkawl dam a kan thuhnuaia awm theih nan doctor thiam tak kan mamawh a. Engtin nge Jeho khan nangmah kha a hriat che ka hre lo nain ama ruahmanna a lo kal kan ni a ti duh a. Jeho hian a hma hian min hre sa tihna em ni? Tia ka zawh chuan ka hre lo, engmah ka hriatpui lo. Samuel-a'n manager a that lai kha hmu lo la chuan tuna i awm dan ang hian i awm lo vang. Chu erawh chu ka sawi thei. Tual thah hi a na mai lo va. Zan in chuk chuka i pasalin a kal chhuah tirna chhan che hi Samuel pa meiin a tih buai che a hlauh vang a ni. I pasalin humhim che a tum a, a thu i zawm tlat hi i finna a ni bawk, a ti ve ngial. Engati nge Samuel chuan min huat tlat le? Zawite in ka lo ti a. Jeho hi a mamawh alawm, amah a pum bil a duh a. Silai kah thiam tak a nih bakah a huaisen a, insual a thiam em em bawk. Putar a tih theih loh apiangah Jeho a kal zel thin. A kut leh ke a ni a, a naupan lai atangin hetiang mipa tur hian a train a, a hlawhtling a nih hi. Jeho tan a patea a hlu tho bawk si tia a sawi lai chuan mut chhuakin min zem a, ka lo chhing leh sek sek zel. Rawn chhuak rawh u, car atang khan rang takin rawn chhuak rawh u tih ri ka hriat chuan ka meng chhuak vat a, ka lo muhil tui hle a ni ngei ang. Hmaituam pakhat hi ka thutna lamah a lo kal a, buatsaih a awmna lamah hmaituam tho pahnih an awm ve thung. Kan awmna lai hmun ka hre thei mai lo va, car headlight in a chhun em chin bak engmah ka hmu pha lo, a thim mup a ni mai. Hmeichhia zawk kha hruai hrang ula, driver kha chu motor awmna ah hruai phei rawh u, tia an tawng thawm chu ka ngaithla reng a, ka tha a khur der der. Mizoram pan kan tum tih Jeho te chhungkua bakin an hre si lova a mak hle mai. Car atangin mi pakhat hian min pawt chhuak a, ka samah a tham a, ka lo tre vak. Bengchheng hlek suh, a ti nghut a, ka ngawi nghal hmak mai. Buatsaih an hruai hrang hmasa a, kan piah deuhah chuan gypsy pahnih a lo ding reng chu niin min zuitu an awm leh awm loh te chu Buatsaih-a khan a hre ve awm si a. Nge, ani hian Jeho bumin kei min tal awh tir a tum tih pawh hriat va ni suh. Min nam kat nawk nawk a, an tawng tawh lo hrim hrim. Madam, tia buatsaia'n min lo koh chuan a ri sawk a, kut an thlak tih hriat reng reng. Kei erawh chu hmeichhia ka nih vang nge kut min thlak lova min nam dawt dawt ringawt. Ka huaisen chhuahin khawiah nge min hruai dawn tiin ka zawt ve tawp a. Thi turin kan hruai che mawle tih chiah a sawi. Buatsaih a gypsy chhunga an nawr luh dawn lai chuan a che phut a, amah hnaih ber tu chu a hnek thal tawp nia. An au thawt thawt a, an insual chu a ni deuh der. Kei erawh nghet takin min chelh a, tal chhuah ngaihna a awm lo hrim hrim. Buatsaih a mipa pahnihin an rawn sual rawn lai chuan motor thawm a rawn awm ta a. A rik dan atangin a tlan muang lovang tih a hriat theih. Kan lo dinna bul lawkah chuan force gurkha dum a rawn ding dawt a, driver hmu lo mah ila Jeho a nih rinna ka nei nghal. A hnu leh a thil thleng chu ka rin phak bak a ni. Min vuantu ke a thlep hnawk a, pistol hum chungin Lal Jeho a rawn kal hnai a. A kut vei lamin min pawt sawn a, lehlamin lei char a mi pakhat rum dut dut chu a chhuih pawp a, a thal chiang kher mai. Engtin nge nih theih? Lal Jeho kuah ran chungin ka ding a, a awm nghengin ka tap phur dar dar a. Ka motor ah sawn lo va thu rawh aw, ka veng him dawn che tih ka sawi lo vem ni? a ti sup a. Gurkha a dahna lamah min hruai phei a, thu awih takin ka kal ve mai. A hma lam seat ah min thut fel tir vek hnuah, Tap suh aw, ka thlem miah lo che a nia, i mittui hru hul rawh, a ti leh deuh tawp, a va buai thlak e. A ni erawh chu buatsaih a ngaihven turin a phei leh ta a, Pathian thil mak tih a thleng a ni ngei ang. Jehoa'n mi pahnihte dim baksak lova a sawisak lai chuan buatsaiha motor lam panin a rawn vak phei a. A hmai thisenin a bual nuai a, a mit lehlam a meng mang tawh lo. Ka khawngaih em avangin motor kawngkhar ka hawng sawk sawk a, pui turin ka chhuk thla ta. Jeho te lam pawh ka ngaihsak tawh bik lo, a ri dawt dawt zel a. A thim ve em a hmuh chian a har. Insual, invau leh inkahna ka tawng ta zauh zauh a. A hma anga hlau hlawp kha chuan ka awm tawh bik lo va, ka hlau lo tihna ni lovin insiam rem thiam ka zir zel zawk a ni. First aid box phawrh chhuakin a theih ang ang leh a rem dan danin buatsaih a ka lo buaipui a. Silai vawi khat a puak a, ka phu dawrh. Jeho an kap a nih ringin ka thin a phu zaih zaih a, mahse a hnu lawka darthlalang rawn kik kauh kauh tu hmel ka hmuh chuan ka thaw huai mai. Jeho pawh motor chhungah a rawn lut a, hah hmel leh na tuar hmel a pu duh eih lo. Buatsaih, tikhan a hnung seat ah mul a, car saw ka va en fel lawk ange, an ti na lo che tiraw? tiin min ngaihtuah hmel tak hian min en leh a. Bu nghat nghat chung hian engtin mah min ti lo, ka lo ti ve sap. A phone phawrh chhuakin a hmang zui nghal a, Risan, rang takin driver pakhat lo hruai la, location ka lo thawn ang che, kan car pakhat zawk hi in khalh hawn a ngai dawn a, buatsaih ah a hliam tlat mai ti leh zung zungin a chhuak vut a. Kan chuanna car lam a pan a, a va lawk vek hnuah nichina mi pathum te kha a en dik leh te te a, an thi nge an dam tih ka hre lo. Keimah min cheltu kha chuan a ke ah hliam a nei ngei mai a, Jehoan a kap miau alawm. Jeho, engtin nge helai hmun hi i lo thlen theih? Mak ka ti em avangin ka zawt ta nge nge a. Hrawk thian kharh chung hian thil harsa a ni hleinem, i nunna humhim turin ni thum hun min pe a. Keiman ka hruai che an rin laiin buatsaih a ka tir ta si a, in hnungah ka tlan zel alawm, a ni lawm ni buatsaih? Hetiang thil hi a thleng dawn tih ka hre lawk a, i pum chhunga ka fa kha a hlu teh a nia, ka pate hmel mah in ni, zep buai map lovin a ti hmiah. Kei chu min tina dawn lo, min mamawh a, ka patea a ni bawk. Kei min lak hran tum tu emaw, a chan ai chhuhsak tum tu apiang a zuah dawn lo tih ka hre chiang lutuk tlat tiin ka sam pawr phang chu a hui mam a, a kut a pilh phung a, a khabe a duk ve raih bawk. Nangmah an tina dawn lo che tih i hriat te chuan engati nge min hruai mai loh ka lo ti ṭual a, tihnat che an tum tak tak nge tak tak lo fiah ka duh a ni. Vairengte thleng ka kal tel ve anih chuan an thil tum ka hre chhuak thei dawn si lo va. Buatsaih a ka hrilh sa vek tiin a hnung seat a mu a makpa la ni mai tur chu a melh zuk a. A rin dan anga thil a thleng chu a lawm emaw tih mai awl tak a ni. Kan awmna hmun hi a him lo va, khang ho kha midangin an rawn ngaihven dawn. Chuvangin keini chu Shillong lama let lovin Jorhat ah kan kal ang. Ka farnu te nupa kiangah i cheng rih anga i him berin ka ring, a ti ta a. Vansangkimi hnenah kei hi ka awm ang maw? Jeho hian a farnu hi a sawi teh fo va, a fel viau a nih loh pawhin amah anga luhlul leh ngawh ngawl, hmeichhe huai sar tak pawh a ni mai thei. Buatsaih atan motor khalh chi zia zang a nih tak lo vangin kan chuanna car zawk kha Rishan leh driver dangin an rawn lam ang a, keini pathumin Jorhat kan pan dawn a nih hmel. Jeho kianga ka awm leh thei ringawt pawh hi ka lawm tawk em em a, min be tui tam lo mah se a mi uap a nat mai bakah a bula awm ka thlahlel ngawih ngawih a ni ber. Hnehsawh zetin motor a khalh a, buatsaih a a awm ve bawk si a, ka hriat duh thil tam tak pawh ka zawt ngam rih lo. Ka mut chhuak a reh vek a, rei kan tlan dawn tawh lo tih min hrilh chuan ka ui lawk ang reng. I bial pahlui Rinnunga kha Jorhat khawi hospital berah nge thawh tiin min zawt thut a, ka hamhaih deuh avangin ka chhang mai lo. Eng chena rei nge i awm a ngaih dawn ka hre lo va, kha pa kha lo hnaih hlek tawh suh ang che, a ti leh a. Ka dam chhungin a ni kha ka hnaih nguar ang, uar takin ka lo ti vat a. Nui huk chung hian, Hmeichhe ho hi chu heti hian in ti zuah zuah a, a hnu lawkah in pan leh daw daw zel an ti ve ngei a. Lungngai suh, ka pan hauh lovang ka ti nghet charh. Tlem tal muthilh tum la, kan thlen hunah ka kai tho dawn che nia tiin ka mal chungah a kut vei lam a rawn dah a, ka lo hum sak vat. Min duatna a tih lan ve thiam dan a ni a, a bak ka phut lo. Bengchheng suh u, Raguela kha a pa hnenah a va dah rih rawh tia tawng hlut thawmah ka meng chhuak riai riai a. Ka awmna hmun ka hai thelh. Ka pum a let nasa in luak chhuak bawkin min hnawh leh up up a, khua a var lek lek tawh a, khum dup nuam zetah ka lo mu reng chu niin. Ka hawi kual a, ka awmna hmun ka la hre thei chuang lo reng reng. Thawh chhuah tumin ka inbeng kang dawn a, ka uak nghal pawp a, ka khuh zui bawrh bawrh bawk. I lo harh tawh elaw? Tia tawng thawm ka hriat rualin ka mutna khum bulah hmeichhe pakhat hmeltha fahran mai hi a lo kal hnai a, a hmeltha a ni tawp mai. A ngo sar a, nui sang chung hian, Vansangi ka nia, Jeho nau tih pahin khumah a rawn thu a. Chhan ka tum lai takin ka uak leh ta, a va hrehawm ngat ngat vel e. Mama, in nu hi tiin Jeho a ko chul a, a buai phili nghal ringawt. Rei vak lovah Jeho hmanhmawh deuhin a rawn lut a, Ngurthan a ti lawi rut a. A nau melh lehin, Nau a pai a, zing lam nawm loh a nei nasa deuh a nih hi a ti ve ngial. A thil sawi hi amah nena inhmeh hlawl lo. Biscuit leh thingpui ka siam anga a zia mai ang, Vansangi chuan a ti sawk sawk a, a chhuak zui nghal a. Jeho erawh khumah a rawn lawn a, Zan hnih lek chu i kianga awm dan ka ngaihtuah dawn a nia, a ti a, ka lawm ru hle. Min kuah hlu hlu a, Nizan khan an ti na che emaw ka ti hman tawh a, ka tlai ṭhel a nih kha, tia tawng pahin ka puan sin a rawn keu a. A kut dah lutin ka pum a chul a, He thil tinatu chuan kei min tina a ni. A nu tinatu pawhin kei min hmachhawn duh tihna a ni bawk. Ka hmangaih che tia sawi ka tum lo, ka sawi dawn lo bawk a, mahse ka tan inhlu hle a ni a ti ve duah. Kei ve thung chu luak lo turin ka lo insum ngat ngat a, chhan pawh ka chhang lo. Chutih lai tak chuan Vansangkimi tray chawi chung hian a rawn lut a, Hei hian inhnawh puar la i zia mai ang, Raguel ka pai tirh pawh khan tiang khan ka awm alawm, a ti a. Ka lawm e, ka lo ti sap mai. Ka pasalin min kuah tho va, Vansangkimi sawi ang deuhin ka inthun puar chuan ka zia hawk mai. Kan nupa chauha kan awm leh tak hnuah buatsaih a that leh that loh ka zawt a, a ngaihtuah awm lo ti chiah a sawi. A duh te a nih loh chuan biak thui a har ve hran pa hrim hrim. Helai hmun ka chhuahsan hunah ka patea'n min ringhlel ngei dawn a, ka phone hman lai pawh hi a him dawn lo tih ka hrilh tawh che kha. Chuvangin WhatsApp emaw sms ah eng thu pawh dawng la, number ka rawn dah hmasak loh chuan keimah ka ni lo tih i lo hre dawn nia, thu tak zetin a ti teh daih a. Eng number maw? tiin ka lo zawt let hu mai. Call a nih chuan ka aw atangin keimah ka ni tih i hre mai dawn a. A bak ka sawi ho atang khian midang, ka patea emaw, tu pawhin eng emaw an rawn thawn thei che. Chumi hunah chuan 2489 tih a tel a nih loh chuan keimah ka ni lo tih lo hria ang che aw, tia a sawi zawh rualin a phone a phawrh a. 2489 awmzia chu ka hre thei angem? tiin ka zawt let a. Nui suk chung hian, Nakinah nangmah ngeiin hriat chhuah i tum dawn a nia aw Doctor, tia nui lehin ka kawngah a rawn kuah leh thuai a. Rei lo te mutthilh ka mamawh tlat. Ka nupui kuah chunga mut ka duh bawk. Thu nei awka taka tiin a maimit chhing nghal daih. Lal Jeho Malsawmkima muhil hmel chu ka en vang vang a. A tira ka hriat dan leh tuna a mizia hi a va han inpersan si vele. Ka hmangaih em ka hre lo, mahse ka la hmangaih thuai dawn tih ka thinlung hian a hria a ni. 2489 tia ngaihtuah chungin ka maimit chhing ve ta a, a awmzia erawh ka hre hlawl si lo.